Sweet Night Kim Taehyung Fan Fiction Chapter 2 Sar Silote chuan class ala a dil rupe so har rem khop mai mase a subject a chuan ka grade a up to don ti ka chiang ke answer char hi ni deuh top mai a chong laklo a chilim pa a Adam's apple mut mai kha school bana lo hun de to a ge ta chuan te ka lo ngak de urenga aron chuak ve thei si lo mi an om to mang lo ni don tak lisan en an practice don zan mu don thleng chuan lalte chuan min ron below kan lisai chuan angai tuana ala pek ne hle niang hau e mai mu dayang du to kin min ho mu manga ka mu thei tu na ni mai jing chu kan thau ma khopa ni danga nga ngai zia kha te aron thlen chuan gate bula ka loading wang to ani po amut a on mel khop mai lisa ne nan chan yang an perform dan turte lisa zeizia te chu asoi luama ki chu asoi po ka ngai thaliam vel mai kanui de reng mai class lak la anwam du ain school kalchung are lo ma kati ma se te hi tukin chu school thendo na min kwa mi alo hau e mai anwam ting tenen chuan kan horwal ngai ta me lova atir kha chuan min ti bai tu tur an lawa ha dam thak ria min ki sia a ma se are de nu chuan ka ngai ve ta deu class kan kalwa nge ya ma se adang lam to lutuk kasam chona po apot thato ngai lova nisanen an enjoy deuh chatan ni mai anni emtia ka zola in anni lau thu in min sang zel boxi school function chu ni thum che na dang to chumi zo chuan te po ka thian chaber ngal le nin em kha ani le to ang chu school a chuan rumors atam a lisa le te yang anin ngai zong mina in lisa ya an khum te yang an lisa le mina akop oi tu nai no pang hau hi chu thu hi an han phwa chu pe khopa thudik ai chuan do thi soi nuaman ti zoka mi tu emu in arin dan han soi se atopa chuan atak tak angin an soi chuak le thin chutiang mi chu lo ni ve mi a chu mi puitling lo zia lu tuk mai notuk lok school function po ani to vo in chu te omda na dang top kabula omdeu renga lunch e tura kalau nga lo wangin kathil e mol lai kasam chona aron pot phel le to kabula aron chu a ahma ang mai kha kan ni in ka sia kan ti a kan nui duna chuti lai tak chuan sar silote aron chua hey duster girl kalo chu ve thengem oi nge mo asoi chwa kher le ka van jak tak o thei te re nge kan school local ve to na mun nge yalan chan e ve le ka chaka ma se chuna tu ka shimai si lova kalo nui ververa te chuan a chu alo e mulmula sar chu alo fel phian eng mo soya kan school a akal ve chin lai te asoi zung chu ka sha nu de ovekani ka azil thei zia sha se chuan o te chu a thau thuta ka porto kalova kalangi asoi bung de muka akal ta daya sanen chuan kan la e ya te chu ngati nge le a plate le e phai si lo na nei muni le sa ti po chu ka ngai thlato me lo ka ngai thaliam vel mai ni ka ngai a chelo de ba chuan lam siamin ka tho santa a te chu ka zong kwala kan chan pakhat chuan practice room a thu asoya ka vakal ngal kongka chu ka va hong dek deka oi enge ka mu hi te chuan lisa chu alo bu runa an hnim mel em le ngal kongka chu ka khar le ngala ranglu tukin ka tlan chhuak ngal school roof ta pa chuan ka tlan chawa ka thin chu aphudup dup mai ege mu ka shat ni ka mithla a ka thil mu kha aron lang zu zuta ka thin phula chu arang em le ngal muang changin tho ka hanla a ledle ka tumlai tak chuan ka hnunga changin duster girl nang bok mo ka hoile chuan min ho lek lo ni in oi ege mu tu na khang ka soi min ho opa emo sar chilote po ni lovin min ho mo he sar enge he tei ti a min kom du silawa maning ka lawin ko mai chutiang ani lo sar I ka a hole tuk ka fiam thu mai ni kha local road chukila class chana hundon oli kan chuk thaduna dara ri chunjom ngal school no pang haula cha min en du rap oi engting tak min soi liang mo mi nu na boy pe haula hi until mole sha thi soi lovin an thailo an du soi se ka boy lo em lisa le te po chu an ron chak dun si a ka mulo der mak ka ngai to ve em ani la lisa ne no man lo chen vel mai box ya ka class lak po anwam to lo sarmin ho class a tangyal po attention ka piche thailo ka thil mukha kalo ngai to le veng chin ka soi shayam ka phude uzuk kan hoi chau chu school no pangdang chu min lo mel chupa ka tipal engtin mo class a rilrui pelo lu tuk engi lo ngai to a
nui pa chuan sar chuan ati a min ron mil pa in anui saka kalau chen cho rengot class po chu azau ve tamaya bana chuan kim Taehyung chuan Lisa nen rehearsal an nei don wangin lova ho masa torin min ti a ka ho ta wang zana po lekha ka je that thelo ka phone chu arun ri a te ani ring tokin ka ba in wata ji chang ok ti chu lovin zia kal mai phurwak lo chuan ka changa hello eu ibyak du kan ni lo mi ava chwai rai ve chu tiang ani lo ave te kha che chuan I chan pa hi mu phak lawa mun la taka ka umbawa min byak po in tum lo kim Taehyung po hi indu lutuk engin shata aron ti vin de ulaka ni e ke te le uk te hi te te changa inkom to kan nia ok hi apa na wangin sola pem da ya kanin bekhat reng ani engenge mo kan soya kan in bere ta phiana refen nuwa chuan kan da ve thei ta sham ka phone kan in chu te miss call panga lai lo phone ka man khat ve te lul nen man ve chuna ka call let bi tang lekha ka zai thei lo wang chuan ka mu ta da ya kamu hil tui chep tia chuan pen tho mang deuh hi ka sia a kaming zwa ya kamu hil zui le ta jing ka thau chu rin ain ka thau har ni jang ka mut ma wang ni mai theini wo in function day ni to a kan graduate ma kan hun hlim om nei nu hun ber ni turania du doi in chen phal boka kan in chei parange ka in bua sar sara gorfol pink khup khu lovel cha cha hi ka ha a ka sam ka tha a ka karla makeup po kan man ve na pani kha dat langa chuan ka in ena mani to ka moi ka intive khup mai ka kong fegrat le bob se thar nen chuan ka thom nu hak chu thlang fu ka inti khopa in hnuaya ka chuka ka nu chuan min lo fak luama boyi iwa chilo ve nula tak tak ang ve to lu tu nula ka ni to lom ka graduate chep to hi ani mo ka tan chuan ka no te ilani thau ni chin deu to khan te ron kala item ni tur kalma an ngai wagin nangma ron kalmai turina ti che ni chu ka thodeu haka ka thinarim chung bok school lampan chuan ka kal ta na a te an min mu huna om dan tur ve ka lo swang to na satte lul nen school ka thleng chu an lo ji deu hat to a ruma kalu tu chu sarne kanin to ka wow kan duster gal chu alova chhelo ve a ka lai rengot le ngal ka mai chu asa hat hata ka chan le don chuan class a lu vek to tur program kan chan to don anti wang chuan kan kal ta da ya kepo kema chuan ka kal ve a te nen kan in kom deuh chat wang hian thian dang po ka nei meu lo te chu ka zung dewa ma se mu tu re reng om lo in ti sian shang shang chu an han chena lamte zaite a shang shang atam mai te hun alo thleng ve ta stage a chuan Lisa nen chuan an run chhuaka an mel run lan phata chang chuan an thom na nga hle mai no pang ho chu an lo au dara a chen an lo ku rui buka Lisa chu asam buang theng chuan atilang no zwal ema makeup a mang bok nen mel chatakani amit ming lian chatak chuan a mel atilang chiang suta pon fen dum ching te a fenga crop top dum a habuka chelo tak zet te po chu ni dang an ka mucha asam buk lamma chu a in me ema a guchi t-shirt hak lai nikum a birthday ya ka pek chu a habuka a ma in halai kala mungai mi alo angai na lo nyang ka tia ka zo du ta lo khania stage ha chuan an han che tak taka an lam thia dun em buk si hol boruak an chap ne le ma se ami pa zo ga zaya ami chha zo ka rep dai midang chuan mu no man ti in me an ti zia an soi sap sapa midang angin mu nom ka ti ve thei tlat lo ke hi engi mu ka shat le kom dan hi adik lo ka chan pa nia a hlimna chuan hlimpui mai tur ka ni sin mule an perform zo ma chuan ka chhuak ta da ya roof to pa bok chuan ka chhaule ta thok kan han lawang wanga thli aron tho heu bok ka zia hwa in ka sia refe ko omnu chuan othian khat ri hi ka sia a ka phuzok kan hoile chu min ho bok lo ni in minute som chuang email ngur to nia ngai to a sar helai chu iwangai na omve a thil dang ka soi ta da ya nia school no pangkan ni lai po khan ka kal na sa theilu tuk hi chu thil thar a chung chang ka sha lo tlem te zinga mi ani nge yang le function chu no mi tivak na nge yang ka shilo kan lo upave te lam dewan yang oi avan zak lo tak 25 po ala tling tup si lova a in la senior ve rangot enge mo asoya fiam thote athoa kan hlim ta phiana ka ngai to na kalbing lu tuk tur po azia hwaye tikhan chapter chu chu alo zo le ta min lo view sa ka wangin kalom ema chapter 3 in lo chang le cheu don nya